chi bai ule voin hi thitrin thla ni som pakhat thawtan ni ania tukin jinga hian video toite in an ti chhuah lok kan tum dawna hei tun lai chu Russia Ukraine in dona alakal mupa he an buaina chingfel tur hian Donald Trump chuan theitopin hma ala ania kan hriat angin Trump hi a Trump ni na ani to a tun kumli bak hi hun anei to don lo ania tuna Trump ni a man tran tira khanin theitopan chua a muanam zongin rampan hi te tiang khanan dor kwala nia kan puan tak fowang khanin Russia President Vladimir Putin kha thiana siam te an tum ania tiang khan boruang monom tak kha siama UN in puya hial US po khan Russia dem na resolution lut po kha thlop lovani chu tiang khop chuan hma ala nia maro chu tianga a thazaya hmalak na chuan omzi anei talova alo social fo thin Joe Biden a hmalak na Ukraine Russia in dona a Joe Biden an Russia reka Ukraine ral tuam hmanga apui thin chumi alo social fo to kong chu Trump chuan ron zo vele ta hani kha tuna hian nei to chuan Ukraine tan ral thuam an thon le mek ania chu tiang vel chu ani an boi chho khop maya Trump hian ni somnga chung Russia ka huna pe a in chingfel turin Ukraine in dona ti top tur kha ni somnga chung hun kha pe a maro chu kar khat em po kha a hun pek kha man ani main ni som an ti tlan hiam le a ni som po chu hun a top vele ta ani ta tak chuanin hrek na lian tham tak mangin Trump chuan Russia chu nor to tur ania maro chu thuthar haron oma August ni som panga hian Alaska Trump le Putin te in muan tum ti media ten an puang vele ta choi choi mai ne kha hei hian ra tha a chuang ngei an be sei tlanga amai ro chu mitam tak chuanin ra tha a chhuah thei vak hian ring chuang lo a chan chu indona ti top tura an thil phut hi an miaw lo wangin hei a in kol kal thlata heta hian an in hnuk hniam thei ve te ni lam lo chuanin omzia nei thian ring lovani tuna hianin Zelensky hi lo in tlo khal ngala he Russia Ukraine in remna tur le ceasefire tura Ukraine hian ram a chana ngai ani chuanin chu an pom thei don lo hul hual ni na soi Russia hnen ram pek chu thil ti thei ani ngai lawang ati chuti line Europe ram tang rual te chuan Ukraine an thlop tlat thu an lo tar long ve so boka Putin le Trump in mutura hianin Ukraine dan kan ding ani ti in Europe lam chuan thu chhuwa khong tak an lo siam ve mek boka ni chutiang chuan in tlo khal ton na hi alian khop maya lo tang tlang masaviau ti na hani han lo in tlo khal lok viau boka Russia lampo China hian a thlop thu tar langin he in biak na hian ra tha a chhuwa ngei kan be sei ti in a soya India hi chuan lai la takin he ruai tu pahnih in biak na hian ra tha a chhuwa ngei kan be saya indona to pha ngei ruai tu pahnih samit awang hianin indona to pha ngei kan be sei ni ti in India pon thu chuan siam ani kha heti lai hian in biak na han nei na tura heti lai hian ruai tu pahnih Trump le Putin ten in biak na an nei tura hianin a fonglam chel tu an ni theina turin tuna hian hmalak na kal chho mek ve ania tin drone hmanga in beitan na po tuna hian a thleng le mek ani drone hmangin lein chhang ton mal ring maya he ram pahnih hi Ukraine military ten an soidanin nizan lam khanin Russian oil refinery Russia a Saratov region ami chu an bei thu an soi heta hianin puak ring tak thil al lian tak mai hlom lian tak kang mai na sa taka chuaka a kang chena sa hle he oil facility hi a kang chena sa hle ni Ukraine media te chuan an tar langa tunkar chung zong khanin boruak ral thuam hmanga in chan ton na Ukraine Russia hian an kalpui ani
Saratov governor in a soidanin Johnny Khan he thila fang hian mi pakhat a thia residential apartment engemozat akanga industrial facility te po achia ni in a soya khoilai facility bernge khoilai oil thlit fim na mun bernge Saratov governor hi chuan tarlang lo thungani Ukraine drone te hianin Russia ramchhung rilzo ka target an kap ni tarlan ania helai mun hi ama Ukraine in an lo in sorbing to na chim lampang le khotlang lampang Russia chim le khotlang lampang ramri bor vela hani ber trina helai hmuna hian tuna hian be pui thlak na Ukraine chona kalpui le nge ni in an ngai bokani Ukraine military te chuanin nimin cholni khanin khopakhat sumi region ami Russia na an lak to chu an la let le ni in an soi Ukraine troop te chuanin Russian force te na an lo lua to Bech Salivka khwa chu an la leta an op le to ni in an tar lang boka chutiang chuanin malak ton na in be ton na hi athleng charcharani heta helai in be na hian Russia sipai som pariat an da tha ni in Ukraine lam chuan an soi boka ni tuna hian Russia Ukraine in dona hi kumli hmela mu chhota European leader te chuanin Russia President Vladimir Putin le United States President Donald Trump te in mutura ruam han no mek chu an ngai tu thule hei hian thloplat thu han soya Ukraine ta nan ding zela ni ti in Europe lam thu chua chuan an tar langani heti lai hian in rin ni po khan Russia chuan drone engemozat akap chuak ve boka Ukraine Kherson region a bas pakhat Russia drone ten an kapa heta hianin mi pahni alo bera pahni an thi ni tarlan ni in mi sompar bor vel an hliam bokani tin drone dangte hian police bus an target ni a tarlan ani boka heta hian police engemozat an hliam ni in an soi Russia hian Zaporizhia region a po be puan thlaka heta hian mi pahni kara jin khothong Bilenskivka community lama kara jinte he drone be na hian nang chingin pahni hian thi ni in an soi Ukraine Air Force ten an soi danin Russia na an ka chua drone somli pasari atangin som parukan kap thla tian tar langa Russia na drone ka chua hian Ukraine ramchung location som panga target som thum pakhat akap chhia ni in an soi Russia Defense Ministry in an tarlan danin Ukraine drone som ko pasari tarkar som ni pali kal ta chung khan an kap thla ni an tar lang ve boka Black Sea chunga ni zanzan khwa khan in be na har thlenga heta hian in drone som ni pakhat an kap thla boka ni Russia Ukraine in dona hi Trump le Putin a in betur chungchang de oveka ni maya Ukraine President Volodymyr Zelensky chuanin an ram sa thlak na engpo chu an hnol don tia soi Russia Ukraine in biak na le chumi in rem na atana an ram sacrifice chu a thei don lo ni na soi UK hruai tu te France te Germany te Italy te Poland te Finland te an vain Europe ram te hian EU hruai tu Ursula von der Leyen te Sunday khan joint statement ti chuakin Trump le Putin in betura hian in Ukraine dan an ding nget ti Europe ram te chuan an soi chutiang chuan lo in tlo khan lok na hi lian viau maya hewang hian US Russia president in mutura hian eng nge ngong anei don eng ra nge a chua don ti chu mi pui ngei ven ani mek ania he in dona Russia Ukraine in dona kumni mel lo muta hi in ka haya mo in dona ti top tura omjanei te ka malak na hruai tu pahni in mu te hian a ring chuak thei don em ti chu hunin halaron hril tura ngai phot tiang olet lai lama khovel thu tharin dona thu thar international news politics te ngai thlak kan tum le vek don nia